lai hian Chemtatrawta hi a oma awa bil nga la la tu he kan sa chin ta ha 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 ta hua mai ni a chem chu a bil tak em awang chuan luite a kalin atat ta rota a chemta rot pa chuan a til te chu a lo phe hlepa kai kwang pakhat hian a lo hmuh a en renga mak a tilut tuka enge hi a te leu mai ka han en chiang kai kwang chu akal hnaya a ve ta thewa awa hiam ta khep a hoa ta hi alum sia kan lui ta hi hum halin i vong tiang lim thawa na kai kwang chuan Chemtatrawta til te a chuan a lo chep hloka na a tilut tuka a zuang tora ana ti boxi thinrim boxi chuan abula ro pui chu a chhok ta hnok maya kha zamna ro pui a chhok ta ka chuan a lera kha chu a thok ta nol nola ram ar tla keu nguma tak chuan a deng fu dota ram ar chuan na ati em maya azuang tora na ti boxi thinrim boxi chuan api atai wang bu chu a hmufu a thai dar tawaka tai wang te chu ron tlan chuakin an thinrim hle an dula sanghal chu an se ta chiama sanghal na tilutuk chu atal tawaka alek topa na tilutuk chu athau le atal le waka a thinrim lutuk chuan abula chang el te chu atai thlupeng phunga changela chuan bak chu alo oma ma se amudna chu achiat tak awangin athlok ta daya athlok kwala atopa sai hnara hmuwa pu ke moti in athlok lut ta sai za tilutuk chu atal tawon bona a thinrim boxi plan kwal ve chu khuchunga atlan luta so sai lo tlan lo om lu tu alian si hey saya hey saya hey lama local su kai ni su do na nia do na chuan khong ain lo tlan lo sam ro saya Peter te in chu achil cheta veka chu Peter chu a thinrim ma a chap ta keu boka su cha tu dang tam nen ke in keri sud le o amai mai chuana tui khur na ra ka han e cheu tiang Peter te thinrim chu tui khur na ra e tur chuan akal tanal nala cái ta nghe mày hang cái edo này anh et tiếng na ra chuan e ta chewa tui khur na ra Peter te ek awang chuan an khwa chu an buai ta hle maya an thinrim boxi chu an kal khom ta
Peter te omna lama chuan kalin an hawa. Khoi kapi lo chuk te enge tinge tui khur na rai ek iti bol ho vekalom Oi ya avana re uve nalutuk Thawnthu ni hiya enga nge sain ka in na chil chia te eto lo ram ro khachung awi rumania ani chuan sai swal khawa haw ro o lo ni mo Mi te chu sai nge na chuan rang takin an kala. enge tinge saya Peter te ini chil chetak mai le nge katara bak alu ve o lo ni mo Bak nge na chuan an kal le ta a. baka enge tinge sai na rai tho lu tao mai sanghal wang vek kha lom kha sanghal khan kariana chang el kung anor tua kamutui lai min ti har ani kha o lo ni mo Ti chuan sanghal nge na chuan kalin anin zui le ta chama. nga nge hala chang el chui tai thu reng nga ka pa tai wang na se ri kha ana e na sin o lo ni mo tai wang ho chu kan zo tang e An kal le ta a. nga tinge tai wang sanghal ka pa I se tao mai na ti via wasin o lo ni mo ramar chu kan bechin e nga tinge ramar tai wang bui thai chia ba hau khep ro min ti ania sai lo mai te kom mai mai la khu min ka u ma tak mai min on deng dat ve ni kha lo ni mo khoya nge kho chu ka sa bek lo mi dang den tu ra song la to ani yang Kha chu an bul loka chuan alo let del maya. nga tinge te ramar ngu ma tok ni lo chak reng ni o Chemtatrawta fan ka zam na ro pui sa thu ni kha ka zam tra le lai ron chok thu vei mo ni kha o lo ni mo kan Chemtatrawta wang ve ka lo ni don chu a Chemtatrawta de nga tinge ni kho zam na ro pui lo sa thu nga we kai ko ka til te a che te o lo ni mo ha nón su a chep về po lòng châu a chep nó lu tu con nha hey heta hiya ome le kamane nga tinge kai kuang Chemtatrawta til te a I che sak Tutia anin pu kwal zel ta ka chuan kai kwang chuan soi tur a shatalawa. Chemtatrawta til te a chu ni lo che re ni en tia ti nge Kai kwang chu me ya an ro ta a. A soi ang nge mai chuan alo sen ta vid ve ta. No pang te chuan an lom te em a. tia min chak le ka dang din de nang tu ya thak leng o
tuya chuan an thak le a soi ang ngei chuan adang le ta bin bema tuya an thak ve le chuan nu le pa te wang kwa chu nuam sing ko atia aleu ta zek maya apu ka chuan alu le ta dai maya avazak thilo yo mi te chuan hna thial kwangin an hol ta shepa a mui te chu an hol ner vek boka a thi tak ma in hna thial kwang chu an chia alo a ichi chua tu te an puitling ma in ithi zelang atia